pole tun tu ma chuanin kor chhut dan kan ziranga kan en ho don ni engtin nge Messi jersey te Ronaldo jersey te hi an lo chhut ti kha kan zir ho kan en ho nga kor chhut dan hi chi sang oma method sang oma tun tu ma chuan vinyl manga jersey a mo jersey a po nylon a chhut kha kan clear ho don ni tin hey jersey print hi le t-shirt print te po hi Asian na tling ania heti lam pang tui mi emo har sa na nei emo pan tur le hanzo tur po nei lem lo kan omani chuan description a ka phone number ka da do na ta chuan mi logo langa kan hriat erawh a tlem khawp mai kan thiam vek lo kan hra vek bok lo ma se kan hriat ang chun te hi enge ni mang hian in pui angai na la ya in pui zel kha kan tum do na ni kan kor chhut tur hi nylon ania ama hianin aduma thil lo imprint to wangin adumin kan print vele mai do na ni soyang khan tun tuma hian vinyl mangin kan print do na kan thil print tur kan chhut tur kha siam anga ya chu mi siam na tur man ro chu tlang puin corel ro te hin mang tlang puya tin photoshop te po mang kan omanga ke chuan ka man lai hi flexi sign pro nia kaplatar katar ne in mil da vak hre da wangin ka manga ti hian kan thil chhut tur kha kan han type tan jacob ti tun mi chu tle min ler de uleka poimo chu chiar nuam ti poimo khop mai phone si chi sang oma noi chuang aniang kan nei seng bok lova kan hre seng bok lova maro chu minol puina hei ler lo ti te ndu nan tlang pui te lo nia in pek ani tumni po hi tin jersey nunga number ka chhut sak reng hi a san zong hi in chi khat le chan ve atanga in chin hi in kar hi ani deuh tlang pui ani kada sak thin dan tlang pui ani jersey number kan ti lenga jersey number 8 impact thoka kan ti chinange cher nom dawa impact hi athamai e chuan hei po hi asan zong hi in chi sari le chan ve atanga in chi hriat in kar hi number bi ka asan zong kada dan thin tlang pui ania hei hi etina no pang jersey te oma tin puitling jersey a po size te lo inang lova a size mil zelin hei chu kan adjust mai don ani hetia du to ka siam rem nuwa kat thein ti hian kan buat sei ta a ti chon plotter katar hi chi sang om boka tu na ka man lai hi ke kat pro nia etian kan thil kat tura kan va bar ta a poimo chu kan thil kat cha zonga zir te khan setting hi khoile te lo nga ya hetiang tuna ka plotter katar te phei chu reflector kat nan te non reflector kat nan ten man thina wangin shet ve ngai ni speed thi man mo deuh chang chon ka da sanga man mo wa lo chang chon ka da ni ma kan tu da in kan set the tin a noim speed noimi force ani ta a ka soyang khan vinai hi cha deuh le ka wangin force hi 90 te 80 ten ka da tlang pui ni ti chon china kan thil siam khati hian command ka pe a tin kakat ma hian vinyl hi chu mirror akatanga yani f khu alawing zo in ka dang ti chuan command kan pe nga sen hi kan click chuan in khola patar karar khan ti hian kat zum to min ti chuan he kan thil ka ta hi khawp alo ngai ta a soyang khan vinyl hi kan du lai te kha abanga kan du lo chu kan khawp pek don ni ti chuan hei ti hian kan lo zo ta a kan press don ani tin heat press hi
chu tiang chuan ti tur ti hi aom thlap bik lo ama ro chu ka man dan tlang pui chu a temperature a sen a chung jok hi temperature ni a chung jok hi za som nga to za som rukhin ka da dan tlang pui ani a ka seyang khan chu tiang chu ani tur chu ani eti dan kha om lem lova ma se time nen hian akal kop tlat ani ti ro hriat poi mo em ani za som rukhin ka da don ani chuanin a hnuai jok hi time ani ta second cotton le nylon te po hi ai nang lo theyanga nylon ani wangin second som panga vel bor ka press don ani tichuan kan thil chhut tur kha kanan da ma sa heat press a angil ngil lo ti te uluk taka check zeta nga ya tin tun chuma hianin kanan sei le du chu hemi jersey ngong a hmalam pangkhuan lo do pong thina chu wang chuanin jersey chhunga hian a inkara hian bot te kan rol lu thina mar takin ti khan a om theyam asa tun chuma hi chuanin nylon ania tlema a fan deu wangin a hnuai lampang cha si lovin a chung lampang chau hi ka pot don ani chuanin a hmalama kor ngong lo do pong tur khat ti hian a om talova du thalin uluk zatin ti hian a press thei tho ani kan heat press po a in pei ta a temperature ka set za som ruk kha ti hian ran clean ta a tuna chuan kor kan chu thei to ani kan heat press hi a tight tok tur ania a tight tok lo chuan a bei tur in a bei thadon lo kaset kha second som panga kaseta 7 6 5 4 3 2 1 0 hian kan press zota a ka vinyl mana hi cold peel ani lem lova cold peel ka tiam je chu nga dai phota kho chi te oma tunmi chu asat lai po kho thei ni wangin kan khok don ani kan khokanga kan la zo lova ma se kan kho nu hian second nga kan press le don ani finish na tur te second nga kan press zo hian he jersey hi hak thei turin kan pai felta ani